episode masalam kan han thler le chuan nitrile fok ti mun kha achuaka ti chuan in baina na sata ka thlenga anu dewa lujia jei tlan chia po chu phain na takina hliama anu dewa chuan lujia jei chu tlan chuak thain imperial city a alut man fra mani kha chuta ningchanga le ziawling ten muin an boi som ha le ni kha episode 5 ronin tanna chuan chawsiang ari chu ron langin dar thalang ma chuan halloween chei meka ano panglai hun chu han mithlain anu nena an homdun lai te chu angai ve khop maya solai so eng hun nge ni tin azota chawsiang arinu lady season point divine riamani so ti in alo changa ta chawsiang arin so ta son kom vele thengem tia azota ka chuan lady season point tes epal tang huna chuan ila ve ma na ti in chuta eng tes nge tia zo chuan anu chuan a chang talem lowa hun pang aya in thak le dai in chawsiang ari chuan tun hun che hi ni ka tes hun chu ti in a chan po anu in aman nitrile fok demon chu a chu awang ani ti chuan nitrile fok demon a thunun tak wizard po chu imperial city lama ran lut ve in sipai ten lo dang ve ma se anga tan ma ngai lo an ron ka na thalmu te po chu ol sam taken lo danga chuta an ton popin an lo khan lo cher khop mai an dar popa anu dewa chuan chawsiang arin an secret weapon mangin phoenix hiron summonin chuwa summon tak phoenix nen chuan wizard chuan anin baya anin ne to khop mai chutia phoenix spirit in wizard a baihlanin wizard chuan chawsiang ari keng secret weapon chu muwa chu ama zalen theina tur chabi chu lo ni in ma se ala thei mai big lo chuta a ice power mang chuan tuihan la khomin water storm hangin a han baya chawsiang ari po chuanin imperial city seal chu lo activate manin alo dang ve thaya ama chu imperial city a omin a phoenix chu a controller a phoenix le wizard chu hanin bai chiamin wizard po chuan a khan lo ve khop mai lelama ningchang le ziawling te po chu ron lang ve lein ningchang an ziawling in baina han en tum chuan alo phal lawa chuti lain lujia jei chuanin a hne thei arin lo thu te chu an soi ve luama asin chuan thlak le dain anin baina lam chu ron lang ve le a chawsiang arin lo defend ve ram thramin ma se ama chu a chaw ve to khop mai anin baina lam poron lang ve lein a phoenix zok chuan a cherchera chutiang boken wizard po to lo tlan che ve thei zela anu a chuan wizard chuan thunderstorm hangin phoenix chu a baya phoenix po chuan a lo bum seng to big lo fuwa chaw ve khop mai chutia futa ka wangin chawsiang ari po chu lo na tel ve a chan po an lo in zom tlatani anu dewa chuan chawsiang arin a chakna zong chu han som khom len a han control ve le ta chuta zet zong wizard a thunderstorm ice neina belpoma aka point thamma choni to talo phoenix chuan avasut tabur mai puak dorin anu dewa chuan phoenix spirit chu chawsiang arin a khung le ta a chutia anin beina wang chuan chawsiang ari po chu a chaw hle maya tang yu in ron boi pui ve ngalin tang yui chuan in he theida mo atia hliam na tak chu ka pena a aronin recover le chuan bandang thei khairangem ti po hi ka chiang lo ni atia ma se tang yui chuan idan thei tho ka ring alo ti veya alo fui phur ve ni ta chawsiang ri po chuanin ni e chawsiang ari ka ni hi atia sin chu ronin thlakin chat po kha wana tanga ron tla tha a akut lelam chu alo bung reng mai anu dewa chuan kei purple riam level 5 po hi min hliam thainia ei aya bodi chakazok ka chon watangai ni ti nakala lelama jin state le wrong state assassin te chu ron lang ve le in jin state assassin pakhat chuanin wrong state shotman yen hu hne na chuanin nang chu idoi e mai khang in dona po khan itel vengam si lo tin an tong khuma chuta yen huan tong hak deuh mai kha ati rolin abula ding mai che pakhat chuan khain dona te khachu aron tia chuta khang an tilia khang in beina te kha chuan keini telna tur chi ani leinem thi thailo in beina ni kha alo ti sak ngal thuaya chuta jin state assassin chuanin ni e in pani khan in me khop mai han ti che chuanin ya hun chu athin rim khop mai khoi ngal mai atuma ma se a mai che chok chuan lo dangin anu dewa chuan wizard po ron thleng ve lein chilian che bai chu lo bu ngal thuaya wizard po chuanin ifele atia ma se nangatan ron kalkani lo ti in chung mi pani wrong state le jin state mi te chu a en leta sin chu ning chang le zewling telama kalin chuta chuan lujia jein le kha hi lo ziaka zewling in enge ni tia lo zo chuan lujia jei chuan hei hi short technique pakhat ani hi atia sikulikal lawem ni ati ta ka chuan o
chung kwa hi chung kwa re thei tak mai kan nia chu wangin school poi ka kal ve lo atia anu dewa chuan ning chang aron lut ve lein ning chang nen chuan han ti ti chun zomin timon hi tuemon an chuan nge yang atia lu je je po chuanin ni e ausiang ari lo chuanin tum a chua thei tu tur om ka hrelo lo ti vea anu dewa chuanin an ti ti chun zom zelin ning changa chuan lu je je hena long evilti riam pik in emo ka lo tia ma se khatia idam lo lan khanin kalau enfiana chuan mit chenin ka ria alo tia ta lu je je po chuan engting ei hriat thei atia lu je chen soizomi kai hi achain purple riam emo long evilti riam a hianin ka om thut thut chela om je ka hrelo khop mai atia ning changan soifin cultivate rang ti lo wa chuan cultivate thei to lo in mayang atia chu wangin lu je je po chuanin chu ka cultivate rang ngai don tina ni mo ti in kalau tum don nia atia ning changan lu je je thu hril chu zioling an lo ngai thei vak lo nang khan enge moi hriat ve vaka ti in alo hawa tin chu ron thlak ve le in chuan khang mi pathum te kha chu alo that vek to yahu le mai che pakhat ko chunga chuan asol chu da lutin chu mi te pahni chu aman a control ta le lama chau siang ari master chu ron lang ve le in spy pakhat chuan demon chu asol te a chua to thu alo hrila nitrile fok demona sol chu a chua to thu alo hrila paka chuan ti in chua cigarette weapon pakhat anei bel chuanin ti in alo hlau ngang mai lelama chausiang ari chu a phoenix nen aron thloka mi puite chuan an lo lom ngang mai ti line lu je je chuan heta hian kom reng man lo ti in chuwa ngal mai chu tuma an recover man lo wani ia a chu hlan chuan ning changan le khate hi pein lu je je po chuan in amax chu a pe a lo thi tak le short heavily seklama in local takin he ka maxi mu ula an lo pom mayang chu atia chutia a chua rualin in gate chuan a han honga nitrile fok demon ina athunun tak ya hun chu awa muwa ya hun chuanin in mulo na rei hle mai atia lu je je po chuanin nangini mo ti in anan bai ngala chutian bai la in ning changle zeuling te po churon kalvea ma se lu je je chuan chuang hal turin lo tia chuta hanin kol vakin ya hunina aron bai na po chu lu je je po chuanin alo bum ve thei zela chem mangin aron voma chu alo dang ve thei thram lu je je po chuanin a short technique bok chu han mang ve lein chuta ya hun po chuan short edge spirit s1 hi ron mangin chunin chu a chem jong chu alo tang ve veka ta hanin ton chili lu je je chem chuanin a hne zoka ya hun a chem chu a ke ta dai mai an hung lama tang chuan chem hne nin aron bai le ta thut mai zat zong lu je je po alo veng man to big lo a che swal pha veka hunan ron bai le ngalin lu je je chu a che che khop mai tia khoina wang chuanin aka tang thisen po chu chuak to a chan po a in recover zo si lo nen bai velen ma se yan hun tan eng thamma ni to lo sam takin alo bum ngal zunga han hnek leng popin lu je je chuan bang ava deng pop mai va bai chun zom le ngalin onga chuan rekin chutia are ka wang chuanin a tho chama a thi trap tia ning changa chu aron in rol vea chutia are na kut po chu aron fik pop mai yahun chuan akut bung po chu regenerate le ngalin lelama lu je je chu tlan turin ning changa na lo ti ve boka lu je je po chu tlan ve ngal mai in ning changa le yan huna te chu hanin bai ve lein anin he to khop maya anu dewa chuan lu je je in asenda chair omna chu sense thei tlat mai lelama ning changa le yan huna te chu lo line bai ve mekin chuta ning chang le yo huna te chu hanin ton chil popin yo huna chem jok chu chele tatlat mai ning changan min that ngam tak tak lo ni kha tian tong elle che chuan yo hun chuan a black vote power mangin an eteka ma se ama chu fulovin imperial sil jok chu fuin el chung lam po chu hing vek thai ani imperial chung lam chu ron lang vele in imperial chunga chuan tang yui le chausiang erite chuan thulo soin tang yu in nitrile demon fok te chu purple rim line isia tin in he thei covering lo atia chausiang ari chuan phoenix fire ne na ka in combine chuanin purple rim chu ka thleng ve nge yanga chuanin state guarding sword chian zia holami kha ka mang phei chuan ka he thei mang atia ama taksa pon atur pha ve thei do nani chuta tang yui chuan ngai dan thalo takani chu atia ma se chausiang ari chuan kong dang om si lo ni hi tin phoenix nen chuanin athok chuang hala chuan lu je je nen in muin lu je je hena chuan nang chu short heavily seklam mi ni lom ni tin rang takin he imperial city hi chu san lai tan thang atia tia atho rualin
ning changa pek le khate kha chu atla mi le khate a chiar lanin a senda chair po chu ron thleng ve a chuta chuan seuling laka fingkhur tura chana hi lo in ziak ani chumi rol che chuan seuling i po chu ron thleng ve le a lelama ning chang po chu a talisman hmangin in lama chuan a let ve le a ma se seuling i om lo ti hriatin a zong ve ngala chin chin thlak ve le in ling i le lu je je te chuan ron lang ve le a seuling i chuan sort heavily siklama min ruenga I disciple min da don ni lom ni adia alo phur ngang maya ma se lu je je ning changa thu soi khar chuakin chutia hroi mai chuarem ti talawa ma se anu de wa chun o adia chutia seuling e lom lutuk senda chera chuang tum chu lo ngoi lok te ati le ta ka chuan seuling e chu a innate spirit a siam thin fox demonin ran thunun ve le in chumi rol che chuan ning changa po chu ran thleng ve a ning chang chuan handeng dai ve thei ngal mai in chuta kho chung lawa chuan lutin ankal pa chuan in thu han ti ti ve neu neuin chutian ti ti na chuan seuling in chuak watang tu main nitrile fog demon hian he thei ka ring lo mong le kai le chaw siang ari te po hian in tu main kan he thei ka ring lo kan thi ve ka ring atia chuta ning chang chuan imolem ni hetarang hian eng tin nge kan chu tonga atia lelama chaw siang ari chu a phoenix ne na thloka chutia a thlok kol vel chu yahun alem a mai che pakhat khanin lo mu in chuta yahun chuan secret weapon la turin a in ti report daya nitrile fog demon ina athunun tak mai chele chaw siang ari chu an na chon ran to ma chumi rualin chaw siang ari chuan a phoenix fire ne chuan a infusion ta tuna hian purple riam ani ve mek ani purple riam anin beidon ni chu an han beidangala an ma chu an phe fo hen ni ber mai anin ne tok char khop mai chutian bei nu dewa chuan chaw siang ari chuan khoi fu ma sa in ta han ton chilin apuak dora nung lama chuan an leng ta ve maya lelama lu che che chu lo in recover ve mekin ning changa pek le khate chuan en lea ta azia seuling laka fingkhur ro ti chu angai to chuta seuling i chungchang chu ngai to chokin a cultivate lai po halo thon dan te chu re chuak or ora chuta thil khret chu na in demon city ama ni mai lo mo ti in chuta thil khret chu na in fog demon city ama hian awmani mai lo mo chuti ani chuanin seuling hi fox demon ani ve thon ti na ni chu atia